Pathian thu thianghlim te chhiarin i lo ngaihthlak chhunzawm ila. Kan ngaihthlak zawhah hian Pathian hnenah malsawmna te dila tawngtaina hun hmang turin kan team leader tlangval Chhangtea kan sawm dawn nia. Pathian thu thianghlim te chhiarin i lo ngaithla ang u. Kan chang inngahna hi chu chhiar lan loh theih lovah ka ngai a, kan chairman kan hruaitu khan rawn chhiar tawh mah se, chhiar lang leh tho ila, kan thusawi apiangin chang inngahna hi chu kan chhiar lang zel turah ngai ila a tha awm e. Pathian thu thianghlim te chhiarin i lo ngaithla ang u. Thufingte bung 16 chang ruk Thufingte bung 16 chang ruk. Zah ngaihna leh thu takin khawlohna chu thu takin khawlohna chu tlen fai a ni a, Lalpa ṭihna in mi insual a kalsan ṭhin. Chanchin ṭha Mathaia ziak bung sarih chang 28 kua Mathaia bung sarih chang 22 kua. Isua thuneihna. Tin, heti hi a ni a, Isua'n chung thu chu a sawi zawh ve leh mipuiten a thu zirtir chu mak an ti hle a, lehkha ziaktute ang lova thuneihna nei awm taka anmahni a zirtir avangin, lehkha ziaktute ang lova thuneihna nei awm taka anmahni a zirtir avangin. Jakob-a lehkha thawn bung li chang 13 atangin 15. Jakob-a bung li chang 13 atangin chang 15. Tunah ngai teu khai, nangni, vawiinah emaw naktukah emaw, chu mi, chu mi khawpuiah chuan kan kal ang a, Chutah chuan kum khat kan va thang anga, kan sumdawng anga, hlawkna kan hmu ang titu te u, naktukah chuan enge lo awm dawn in hre si lo. In nunna chu enge ni, chhum rei lo te lo lang a, ral leh ta mai thin ang hi in ni si a. Chutichuan, Lalpan rem a tih chuan kan dam anga, chu mi kha chu mi kha mi kan ti ang In ti tur a ni, a ti a. A thu kan chhiar te Lalpan kan zat a mal min sawm sak rawh se. Lalpa ṭih tia kan thupui tur a ni a. Kan chang chhiar ho kha kha han ngaihtuah nawn ta ila, eng ti zawn nge sawi ang aw min lo ti mai thei a. Ka rilru ah chuan ka tawngtai a ka theih ang tawk a, ka inbuatsaihna pakhatah chuan Lalpa chu lal a ni tih ringawt hian min pawl tlat a ni. Lalpa chu lal a ni tih ringawt hian. Lalpa ṭih tih awmzia chu Lalpa tih chu tikhan kan hrethiam mai ang a, ṭih tih awmzia chu a sap tawngah chuan Lalpa ṭih hi finna bul a ni thufingte bungtir lamah te pawh kan hmu a, ṭih tih hrim hrim hi chu A, a sap tawng te a Hebrai tawng tih lampang chu a sap tawng chuan fear tihna a ni mai a, hlau tihna a ni a. The fear of God is the beginning of but the beginning of wisdom. Lalpa thi finna bul a ni. Lalpa hlauh hi finna bul a ni tih ang vel kha a ni a. Ṭih tih chu hlau tihna a ni a. Amaherawh chu hei mi mi thusawi chi hrang hrang hi kan ngaithla kual thin a, kei pawh hian ah rawngbawlna hmunah te pawh hmun lo ah te pawh ka ngaithla ve fo tawh ṭih tih an sawi fiahna hi. Ṭih tih hi hlau, fear, hlau tihna chu ni ngei mai a, amaherawh chu sakei hlauh ang te ramhuai hlauh ang te hlauh tur chu ni chiah lova an han ti a. A han sawi fiah dan em em hi kan hre lutuk lo thin deuh niin ka hria a. Tun tum chu ka tawngtaina chhanna lo thleng ve chu Lalpa chu lal a ni tih hi a ni. Lalpa ṭih tih hian ṭih hlau kan tih hian nichina kan ngaihthlak ang khan sakei hlauh anga hlauh, miin ramhuai an hlau anga hlau tih chu ni miah lo. Ka thinlunga fiah dan chuan Lalpa chu lal a ni. Lal thuhnuaia kun, Lal thuhnuaia awm kan nihna angin Pathian chu a zai ngai leh zah tak chunga awm hi Lalpa ṭih chu a ni. Lalpa chu lal a ni, a hlauh pawh kan hlau tur a ni. Mahse sakei hlauh anga hlauh hlau tur chu kan ni lo. Chu lam chuan point khat nan a awmzia kha point khat nan kan sawi hmasa phawt duh a. Lalpa chu lal a ni a, nimahsela sakei hlauh ang chuan kan hlau tur a ni lo. Entir nan Mizo te pawn lal an nei thin. An lal te kha an hmuh ve leh an hlau a an tlanchhia tih lam a ni lo. Mahse an hlau si a ni. Sakei hlauh ang chu ni si lo. Eng thuneitu lal a nihna ah khan an za a zai an ngai a, an hlau a, an ṭih a ni. Chuvangin unautu ṭih tih hian Sakei hlauh anga hlauh ni lovin, a lal em avangin, engkim chunga thuneitu lal a nih avang zawkin unaute u, Lalpa zai kan ngai ang a, Lalpa thu kan ngaichang ang a, zah takin a hmaah kan awm tur a ni tih lam hi Lalpa ṭih tih hian a kawk a ni. Chu chu kan thinlung a awm tlat se thain kan hria a. Chu chu kan thinlung a vawng tur chuan unaute u, ngaihtuah teh u. Lal a nih hi kan hriat a ngai tlat. Lal a nihna anga kan biak leh hi a ngai tlat a ni. Ha han ti ta ila, Mizo lal, Mizo ten lal kan neih hun chhungah pawh khan engkim mai kha in an sak dawn pawhin an in hawi lam ringawt te pawh, tin, thenawm khawveng in nun hona ah pawh, tin, ral dona kawngah pawh lal rawn lovin engmah an ti ngai lo. Lal zai ngai zelin, lal duh dan ang zelin in pawn sa a. Thenawm khawvengah pawh an nung a, indo nikhuaah pawh lal duh ang zelin, lal thu ngaichang zelin an awm thin. Chu chuvah chuan anmahni thuin inten sa ngawt lo, anmahni thuin haw thenawmte duh duh an che ngawt lo, haw anmahni thuin ralte an do ngawt lo, lal thu ngaichang zelin Lal zai ngai zelin engkim an ti. Chu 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 lam chu Lalpa ṭih tih hian unautu a kawh tum lian tak chu a ni. Chu chu kan thupui ṭhenna, ṭhenkhatna, pakhatna te, ena te tih ang deuh kha a ni. A pahnihnaah chuan ho unaute u Vawiina ka rilru rawn liam chu Lalpa hi Lal a nihna angin i bia ang u tih hi then hnihna a ni leh ang. Thu ka sawi rei lutuk ngai lo, ka changkang ve deuh tawh maw? Chuvang chuan hei ka sawi rei lutuk ngai lo a ni. Hei ka sawi thui chauhin ka sawi rei thin. Chuvangin zain chu thui lutuk turah ngai lo ila a tha awm e. Pahnihnaah chuan, point hnihnaah chuan, Ho kan ram hian Lalpa hi lal a nihna angin i bia ang utin ka sawm duh leh cheu a ni. Hei, YouTube ah te Pathian thu ngaihthlak tur te tam tawh a, kei pawhin ka ngaithla kual ve nasa viau mai a, mi chi hrang hrang thusawi, ah ministry thusawi tih te, ministry lam thusawi han tih te, ah pawl hrang hrang thusawi te pawh hi Hriat ve hrim hrim atan, an thu kalphung hriat ve hrim hrim atan hian ka ngaithla viau mai a ni. Chungah chuan kei tunlaia kan inzirtina tam tak hi chu kan ringtu nun te hi maw nem lo chi ni lo, a soft maw a nem lutuk. Thenkhat piangthar te phei chu ka ti thin tian pen ila an da mai thei anga ka ti. Kan inzirtir dan hi pawh kan tam lo em? Pathian pawh hi no deuha indawr tir zel kan tum. I thian angin kawm rawh, a chutiang khatiang chuan i thian tha angin kawm rawh tih ang chi a i thuruk zawng zawng a tikhan hei no taka Pathian indawr tir tumna hi a tam tawh lutuk hian ka hria a. In ngaihtuah ve ngai em? Aw, i thatna tur. Maw a hmangaih che, min hmangaih lo tih, min hmangaih lo chu ni lo, a hmangaih che, a a duat che, a i thatna turin a a ngaihsak che a chiti kha ti che. Aaa! No tak mai hian Pathian hi kan indawr tir lek lek hian ka hria a. Haw u Lal a nihna zawk atang hian engkim chunga thuneitu Lal a nihna zawkah hian Lalpa be turin i har leh ang u. Tah chuan Lalpa ṭih hi a lo chhuak tak tak ang. Han en teh ang aw, Lal Isua khawvela rawng a bawl lai pawh khan thu a sawi reh reh hi maw? Nachina kan ngaihthlak ta ang khan chanchin tha Mathai ziak kan chhiarah khan mipui zawng zawng pawn a ti. Mipui zawng zawng te chuan mipui te chuan lehkha ziaktu ang lova thuneihna nei awm taka anmahnia zirtir avangin mak an ti a ni. Chu thunei takin Isua'n thu a sawi thin. Khawvel rawng rawn bawl pawh khan lal a ni tlat. Engkim chunga thuneitu, engkim chunga lal, unau deuh engkim hi a thaw lal a ni. A thu lovin engmah awm thei lo, a thu lovin engmah thleng thei lo, a thu ber a ni. Chu thunei awm takin thu a sawi thin Isua pawh hian. Mahse maw, tunlai kan dawr dan hi chu, maw, tunlai kan inzirtir dan hi chu thuneitu a nihna tak tak, lal a nihna tak tak atanga be tur zawng hian chibai buk tur zawng leh zui tur zawnga inzirtirna hi a tlem hle tawhin ka hria. Aw en teh u, kan inkhawm kal phung hlim hlim pawh hi kei chu kan no zo vek tawh maw? Kan thutthleng hi eng anga thutthleng chhia pawh ni se, lal chibai kan buk dawn chuan ka la ngai tih rilru te hi pu ila. Aw eng anga biak in nuam lo pawh ni se, lal kan biak dawhna tur a ni, lal a nih avanga lal chibai bula tur a ni. Tih hriatna zawk hian inkhawm zawk ila, Lal a nihna hian ho Lalpa hi i be thar leh ang u tih ka sawm duh cheu a ni. Ka va tang e aw, ka rawn zuang thla dawn a maw ni. Ka ka tang e teh, khei a ti zawin ka dawng nasa lutuk a maw Lalpa tih tih hi. Thingdawl pa chu ka tluk lo deuh. Thingdawl a kan kal tumin mithin awm a, pa pakhat hian thu a rawn sawi a, ruang awm reng lai khan a pa khawp a, a thutthleng ah te zuang kual theuh theuh mai a sawi pah khan RRD a ka nih hi a ti a, a awmzia in hre duh em? Rorum degree a a ti a. Ka bula thu nu khan en teh he pa hi he pa hi maw pui lutuk a pui lutuk an kohhran ah maw Pathian thu tui ve sia thui sawi tir ve ang un tia zan khat chu inrin zan ah hun an pe ve a pulpit ah awm hman lo ri ri a tang lutuk hi a tlan thla lawk a khuangpu te hi rek nawk nawk mai a i hria em. Pulpit ah hian tlan chho lawp a, muthlun tam deuh chuan tui a leih bawrh mai a, theh phei thawt mai an ti a. Chu pa thusawi chu live in mithi inah ka ka hmu tawh a, a pui khawp mai. Khatiang em em chu ka ni lo deuh deuh a ni. Ka tang viau na chungin unau te u en teh u, kohhran te hi maw en teh u, kan inti nuam sa ka ti a, a ah hma kan sawn zel tur chu a ni. Nih kawngah chuan, Mahse maw, eng Pathian hi nge kan biak ka ti thin? Aw, nuam sa deuh mai a, biak nuam sa deuh mai a, ah chibai buk tih rilru te kan kan thutthleng a nuam lo si ka inkhawm peih lo, a vawt si ka inkhawm peih lo, a lum si ka inkhawm peih lo, fan a awm lo chu ti kha ti ti mai. Lal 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 lal! Lal thu a nih chuan unaute u, kan lal chibai buk tur kan ni kan tih chuan engate keinin a nuam hi kan zawn ve vak vak a. Ho lal a nihna ang hian chibai buk thar leh ang u, i be thar leh ang u. Thenkhat chuan ka vawikhat thusawi ngaihthlak, in ngaihthlakna a ni anga. A va thin che em tih awm lo. Ka thin a rim miah lo a nia. Enteh, chanchin tha Mathaia bungkua chang riatah chuan Lal Isuan zeng a tidam a ni. Zeng a tihdamah han an rawn hruai a, tah chuan Isuan, Ka fa i sualte ngaihdam a ni ta. Tho la, i puan thuah, i puan thuah la la, ke in kal rawh, an ti mai chu. I sualte ngaihdam a ni ta, an ti chu maw? Farisai leh Sadukai ten an hrethiam thei lo reng reng, sual ngaidam thei. Isua kha sual ngaidam thei khawpa thuneihna nei anga an lang mai kha maw? Farisai leh Sadukai ten hrethiam thei lo reng reng. Mahse maw mipuite chuan a ti. Mipuite chuan chu chu an hmuhin an hlau a. Mihringte hnena thuneihna petu Pathian chu an fak a, a ti. Thunei deuh mai a, Zeng hnenah ka fa, i sualte ngaidam la awm ta, i puan thuah la la, Keiin kal tawh rawh, an ti chu. Khatiang tak maia thunei, sual zu ngaidama tidam nghal bawk. Khatiang an han hmu kha mipuite chuan an hlau. Heta hlau tih pawh hi Bible, Sap tawng Bible ah chuan ka thiante min hrilh chhawn, kan hrilh chhawng ve leh chhawng che u. Heta hlau tih pawh hi maw ṭih maw fear tho tho. Isua thuneih zia kha an hria a, an hlau. Isua chung nun zia kha an hmu a, an ṭih, an hlau. Pathian an chawi mawi tawp. Hetiang em em a thuneitu hi e, Lalpa Pathiana thuneihna a pe hi maw? Lalpa i ropui a an ti tawp. Pathian an fak tawp mai nih chu. Chuvang chuan unautu a lal zia an hria, an hlau va, sakei hlauh ang chu ni lo. Kan hrethiam em? Mizoten lal lal zia an hria a, an hlau va, a thu an awi. Sakei hlauh ang chu ni si lo. Lalpa hi lal a ni, engkim chunga thuneitu, unau duh tak te u, a duh apiang a ti mai, khawvel lal te pawh han ngaihtuah teh, Mizo lal te mahin an lal te kha ka ti ang a, an za nih si chuan maw, lei lam lal te chuan maw an tih theih chin bak an ti thei lo, Pathian ve thung chuan maw a duh apiang a ti thei. Hallelujah! Duh apiang ti thei lal kan nei, Pathian kan nei a. An tih theih chin bak pawh ti thei lo lal te unau nu an za em em a, an hlau thiam em em a nih si chuan engkim ti thei Lalpa kan bia a ni tih hi hria ila, haw u, i ṭih ang u, i za ang u. Chibai hi i buk mai ang u. Maw? I chibai bukna hmun kha a nuam lo dawn nih pawn Lal chibai buk i ni tih hria la, buk mai rawh. Chuti mai tur chu kan ni. I rethei a nih pawn maw Lal chu Lal a ni tho lo. I hausa a nih pawn Lal chu Lal tho. Unau duh Lal a nih ang hian chibai buk mai ang u. Ka rethei bik si. Tia lal chibai buk duh lo an awm ngai lo. Ka hausa tawh a, lal chu engah mah ka ngai lo tia an awm ngai lo. Lal kan neih lai pawn, hausa pawn, a nei nung pawn, unau te a rethei pawn, lal chu lal a nihna angin chibai an buk mai a, an zah mai a ni. Chutah chuan unau te kan harh hi a va ngai tehlul em. Lalpa ṭih chu sual huat hi a ni tih kan thupui inngahnaah pawh hian kal a lo lang ta a. Lalpa ṭih sual huat tih awmzia pawh hi ka thinlunga rawn fiah danah chuan maw Lalpa lalzia hretu chuan a duh duh lo zawnga kalsan ṭhin tihna niin ka hria. Lalpa lalzia hrechiangtu chuan a duh loh zawnga kalsan ṭhin. Lalpa duh loh zawng a kalsan thin. Enteh, kha Mizo te pawn lal an neih kha. Lal lal zia an hria maw? Lal duh loh zawng chu an ti ngam ngai lo. An lal em alawm. An lal te kha e an lal zia an hre chiang em alawm. Chuvai unau nu, Lalpa lal zia hre chiangtu chuan Lalpa duh loh zawng a kalsan thin. Lalpa ṭi chu sual kalsan. Hallelujah! Chu chu ni tap mai ka hria. A lal e mai, a duh lo zawnga awm pawh ka ngam lo. A lal e mai, a thuawi lo pawh ka ngam lo. A thuawi mai hi a ṭha. Tih an hriat avangin unau lal thu kha an awi a, a zai an ngai mai a ni. Chuvangin, Lalpa tih chu sual huat tih hian a entir nial lang ta chu Lalpa lalzia hretu chuan a duh loh zawng a kalsan thin. Kan point pathumna leh a tawpna berah chuan ber atan chuan Lal hlauhawmzia ah kan ram hi kan har a ngai tiin a tawp kan khar teh ang zanin sermon chu. Lal lo awmzia ah kan ram hi a har ngai. Unau kan Pathian hi kan en chuan hei tun hma kan sawi thin danah chuan tun hma han ti ta ila tunah pawh kan la sawi reng tho a. Pathian hi thuthlung hlui leh thuthlung thar thlengin hmel hnih nei angin a rawn inlan thin a. Enge hmel hnih kan tih awmzia chu? A hmel lehlam hei mihring pawn hmel hnih kan nei a ni. Hmel han tihah khan lan dan chi hnih kan nei, hma lam leh hnung lam lan dan kan nei a ni. Mahse, keimahni ve ve tho kan ni. Ka hma lam hi sawm thar a nia, hnung lam hi kima a ni daih chuang lo. Sawma tho kha a nia, mahse lan dan a inang lo a ni. Kan nu pawhin i hnung lam atang hi chuan i lian tha zeh zuah male. Mahse hma lamah hian a kiar mah mah a ni tia. Ka hnung lam chu min nal a ti viau a, ka hma lam hi chu nal a ti lutuk lo a ni. Mahse a pawm vek tho ngai. Chu enteh, hma lama thil awm leh hnung lama thil awm a inang ngai lo. Mahse mi pakhat a awm ve ve a ni. Kan Pathian hi en ta ila, a zia hi en vek teh ang. Thuthlung hlui leh thuthlung thar thlengin. Hma lamah chuan hei enteh tunah pawn ka hnar te ka hmui te ka pum te ka khup te a awm a ni. Mahse ka hma lama awm zawng hi maw ka hnung lamah awm lo vek mai ang. Mahse keimah tho kha a ni. Ka hma lama thil awm hi Hnung lamah pakhat te pawh va insawn se ka rap thlak ngawt ang. A inang lo hrim hrim. Ka hnar tei tukhum lamah awm sawn sela a dik thei lo. En tawh en teh. Hma lamah hnar, hmui, pum, khup a awm laiin hnung lamah chuan ni tawh lo. Tukhum, dar, aw, kawng, nawm, mawng, chawn tih daih in tawh. Mahse keimah ve ve tho ka ni. Ka nupui sawn min neih dawn chuan i hma lam chauh ka duh a ti thei lo. I hnung lam chauh ka duh pawh a ti thei lo. A pahniha min min pawm a ngai. Pathian pawh hi hmel hnih nei a lo ni a. En teh, Bible hian teh, thuthlung thar thleng hian Lalpa chu hmangaihtu, khawngaih thei, mi zaidam, chu chu a ze hmasa lam. A tha lam zel kha maw? Ngaidamtu, khawngaih thei, mi zaidam a ni ang a. Mahse Hebrai ziaktu chuan kan Pathian chu mi kan ral hmang nei te rawn ti leh ang a. Hebraia ve chuan thununna Lalpa chuan a hmangaih apiang chu a vaw thin the tia. Ka hmangaih lutuk che kha emaw kan vua cheng. Hmangaih chu a vaw thin te tia. Mahse unau te an kawm chuan chu chu lawm. Lal a nihna lampang hi Zawng hian Pathian hi kan thlir loh chuan kan hmu thiam dawn lo reng reng. Pathian te chu a fel lutuk mi a vaw ngai lo te kan ti a. A vuak pawh felna vek tho alawm. Min hmangaih vang vek tho. A thunun thin. Lalpa chuan fa a lawm apiang chu a vaw thin a, in tuar hi nangmahni thunun nan a ni. Thunun loh fa in nih chuan fa tak ni lovin sawn in niang asin, Hebrai bung 12 ah te rawn ti a. Dik tak chuan maw en teh, chu chu lal, lal zia kha a ni hrim hrim alawm. Thunun loh fa in nih chuan fa tak ni lovin sawn in ni ang, a ti a. En teh, ngaihtuah teh, unau te u. Nu leh pa tu hian nge mahni fate thuawih tura hruai lo ngai? Tir lo ngai. Chuvangin Pathian fate kan nih chuan a thuawih tur hian Pathianin min thunun a tum dawn. Min hruai a tum ngei ngei dawn. A fa ni tawh chung pawha thu awih chuang lo. Mahse en liam mai mai Pathian a ni bik dawn lo. Thlir liam mai mai Pathian hi a ni bik dawn lo. Nang pawh nu leh pa i nih chuan i fate ni thu an awih loh chuan i thunun emaw hmangaih vang vek chu chu i huat vang a ni ngai lo. Sual i huat zawk vang te kha a ni ang. Sual i duh loh vang zawk kha a ni ang. I hmangaih vang vekin i thunun thin ang. Chu chu sual vang, nangmah i sual a ni lo, i hmangaih vang a ni. Unautu Lalpa chuan a mite kan nih chuan dik tak chuan maw hre reng chunga no a duh loh zawng a ni tih kan hre reng chunga kan tih luih tlat chuan min thunun ang. Mahse maw hei ngaihtuah chu i mihring tisa na hi chak vel duh a maw a duh loh zawng tih pawh hi kan hre hman lo hre hman lo khawp hian kan lo sual leh hman maw a ni. Lo ang leh bawrh bawrh a hnuah ka inchhi awi Lalpa ka ti sual maw an bawrh bawrh lai an bawrh bawrh lai kha chuan Pathian duh zawng a ni nge ni lo pawh kan ngaihtuah hman tawh lo mahse hnuah kan inchhir leh a chumi ni lo ka sawi awmzia chu Pathian duh loh zawng tih hre sa reng aw inngaihna sual te ruih theih thil te, aw, hlep rukna te, duamna te, heng zawng zawng hre reng chunga tisual hi chu Lalpan a thunun ngei ngei. Pathian thunun lo a awm lo reng reng. A tawp nan kan sawi duh chu keima thil tawn kan sawi duh a. Kei pawh hi Pathian thununna ka tawh atanga harh leh zual ka ni kan ti teh ang. Vawikhat chu eitia rawh ka harh tawh hnuah hian maw Pathian thua ka harh tawh hnu hian tuipui ah sawn Home Crusade nei turin min sawm a ni. Tichuan, chawlhni bawr a nei tur kha kan nia, a hma kar kar hnih vel la awmah khan min rawn sawm a ni. E, kan ti dawn nia, ka hman alawm ka ti a. Hetia speaker a ka ṭan tak tak hma hian a nia, mahnia ke ka pai ka pen laiin a nia. A hma ka chumi ni entir nan tun chawlhni hi ni ta sela, inrinni zan aṭanga home crusade nei tur kha ka nia. A hma ni nga niin, maw, a hma ni nga ni khan, A kawming chu kan sawi lo mai ange. Aizawl khaw thenawm hnai deuhah hian ka thiannu in pasal a nei dawn a ni. Tah chuan tun hma chuan zai ve zeuh zeuh thin kha ka nia, min rawn zai sak rawh han tia ti ve tlat mai sia, Home Crusade kan nei dawn a ka ti a. A, i haw leh hman ang tlai a in haw leh nghal mai dawn lawm, bus kan her dawn a, bus a kal zawng zawng chu tlai an haw leh nghal vek dawn a a ti a ni. A chuti te chu hawi la ni mai lawm ka ti a. Tichuan kan haw leh nghal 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 inneihna chu an kal ta a, kan zai vel ta a ni. Ka zai tha vei phian a, tlaiah khan ruai an lo siam a, ruai kan han theh kha, chaw kan dawh kha, ka chawina tur hmun a kan zawng a, tlem a fian rial deuhah khan awl lo la awm a, tah chuan ka va thu a, ka va ei a ni. Ka ei tan vel deuh chiah tih hian an khaw nuthlawi chhe lo ve zet kha a ni, chaw eina zawng kha a rawn kal phei. I bulah khan midang an thu em? A rawn ti a. Thu lo tia kan hawi chho chiah. A mit leh ka mit intawng kha a ṭek chhuai ni ber hian ka hria a. Tlangval lai thil a nia. A vangvat kai ang mai hian i lak thlak har tawh khawp mai. Chuan awm lo ve lo thu rawh ka ti a. Kan thu a rawn thu a chaw kan han ei dun ta a, tum loh deuhin tichuan khawi nge nge in awm hera te mi an be vel sauh sauh a, tichuan engtin nge awm in tum haw leh nghal haw leh nghal mai in tum mi tikha tia aw tlaiah hian bus a awm a hei haw leh nghal mai kan tum a, awi in van hmanhmawh em em la chang ve rih ula Sunday te pawh chang ula a ti a, tichuan aw ngaw rawh tih tur ka nei a ka ti a. Awi tih tur chu sawn mai theih lo a mi? Kan inah te pawh rawn leng a. Ka duap deuh tan tawh a ni. A hrin hrilh khawi lai nge in in ka ti a, kan kan thutna atang khan khulah a lang thla te hian. An khua kha thlang lamah han khu khu lai field bula mi khu lai mi khu a ti a ni. Cham ri ula i rawn leng ve ring a, i rawn leng ve nga ti kha a ti a ni. Thlen in tur te in nei em ti kha a ti a, a ka pu te pawh an awm tho a, awm phei chu mahse tih tur ka nei a kan haw haw phawt ang a ti a. Cham ve ri ula a ti deuh chen a, mahse aw kan tum tih kha chu ka ti chiah lo a ni. Chuan chaw kan ei kham hnuah ka thianpa bulah khan ka sawi ta anih chu, Cham ve ru la min ti a, i leng duh mi? Duh ve tho e, cham ila ni mai lo, inhawm hu sei tur chu insawn ang an mai lo, ka hman leh lo i va ti ang insawn ang an mai lo, ka lenpui ang che, ka pu te inah kan thleng dawn nia, ka lenpui ang che a ti a, chuan Aw, kan sawi kan sawi a, phone kan hmang a, kan crusade-na tur kha ka va thul ringawt mai ni chu nuthlawi pakhat avangin a kawr hma a thil ziak pawh tun thlengin ka mitthla la awm reng a ni. Ka la chiang ang reng khawp a, hei chuan cham kha kan tum ta a, ni nga ni kha a nia, zirtawp ni a lo thleng a, A ni nga ni zanah chuan kan leng nghal lem lo a, kan pute inah khan an thlenna tur a velah khan a insiam rem a. Zirtawp ni lo thleng a zirtawp zan ah hian len kan tum ta a ni. Mahse tlai lam atang khan zirtawp tlai lam chumi chumi hma deuh atang hian ka khel ah hian a rawn na em em mai a, helai ah tak mai hian kekawr pawh ka ha hlei thei lo, na em em mai a, kang ang mai hian sa hum hum mai a, kekawr pawh hi ka ha hlei thei lo a. Chuan a rawn bawk, a rawn bawk a, a rawn bawk a, tihian a rawn puar lum mai a ni. A tui hlup hlup mai leh nghal a, a chhunga tui awm ang mai hian, kang puar ang mai hian a rawn awm hlup mai a, rah pawh ka rap ngam lo ding lam hi. Chaw ka en ei, chaw ei khamah chuan ka tlun titih nghal mai a, nula rim te chu khawi lam ka tlun hluah hluah reng mai a, na chhawkna min pe min chhawk zo lo a, blanket pathum te rawn thuah a, chu maw chu ka lum hlei thei lo a, tichuan a tukah chuan inrinni a lo nia a, na chhawkna te ei la dam mai ang tih. An veng a mi nurse awm chhun khan va rawn damdawi min lo chawh kan ei a, ei se la tha mai ang tiang te chuan a pawh kan ei a, engmah a awmzia awm thei si lo. Inrini zan a lo nia, ka pangai thei si lo. Tichuan nurse khan rawn hruai teuh amah chu a tia, min va hruai a nurse awmna hnenah chuan an han en khan keu an en kha. Ka hre ngai lo re re hetiang natna hi. Naktuk Sunday mah ni se Aizawlah tlan phei pui vat mai rawh u, sumo ticket la u la a ti a ni. Kan ngei zia chu khan nuthlawi nula khan vawi khat te pawhin min rawn tlawh lo hrim hrim amah vanga tangkhang ve kha kan ni. Tichuan, Sumo kan an bia a, tuman kan theih lo an ti zel mai sia. Ka thianpa khan a a hlauhawm viau em, thawhṭan lamah te haw phei dawn ila a lo ti a, nurse hnenah khan a hlauhawm em chu ni lo ve, mahse zual telh telh dawn a, thawhṭan lam chu la pawi lo ang a ti a. Chawlhni kan an ni leng leh ṭhak a, crusade tur kha ka tlun ti ta lo chuan ka tlun tak ṭha ṭhak a ni deuh ber mai chu. Tichuan thawhṭan ni ah chuan sumo in zingah ka rawn haw ta a, kawr pawh ka ha hlei thei lo. Na chhawhna kha chuan min chhawk a, na chhawhna sang tak khan min chiu a, mahse kawr pawh ka ha thei lo. Tihian ah motor hnung lamah hian min ṭhut tir a ni. Kan rawn tlan haw zel a, ka rawn tlan haw zel a, Zema bawk kan rawn thleng sawh a, hnung lamah khan keimah min ṭhut tir duh leh mu thei duh leh ṭhu thei khan min dah seat kha. Tichuan, ka lo zai rut rut tawh a ni, Zembawk bulah sawn ka thianpa khan hma lam khan, Ah kha, i va dam awm ve? a rawn ti a, Ah, ka va dam ve, ka ti a ni. Ka khawsik pawh a lo awm tawh lo a, ka ke na kha kan te kan ti dawn thin a, kan en thin a, a lo na tawh miah lo mai a, kan hawng a, a hnu hmai chu lo la awm a, mahse engmah na a awm tawh lo. Engei ke chu i an a ti a, hei a reh vek a va mak ve eng damdawi kha ngei hawi i ngei ang le a ti a ti ka hre bik lo e i chhung te ka lo phone vek alawm nurse nu khan a sawi serious lutuk a civil ah admit nghal turin. An lo chang thup chei chhungten lo ti a rawn ti ta mai. Kei lah ka dam der tawh bawk sia. Tichuan, Eh, a va chi loh ve a, hello, han thleng hrim hrim ang kha, a buam hma la awm kha, doctor an in en hrim hrim rawh se a ti. Ka duh tawh lo, ka duh lo, hei ka dam vek alawm a ti. Kal ngai hian ka kal vek thei tawh, zun ram te kan thiar a, pangngai veng ka awm tawh bawk sia. Tah chuan, Ah, i chhungte an hawi hai duh ang, han kal ve hrim hrim ang a ti a. Civil Hospital ka zual thi a kan chho a, chhungte lo awm ṭuih mai, eng nge an, eng nge an, ah, ka ṭha, ka ṭha, entir pawh ka ngai tawh lo, luh pawh ka lut dawh lo, ka lut duh lo, haw leh nghal mai ang u hei ka dam, eng damdawi ber hi ka ngaih pawh ka hre lo, ka dam vek, entir pawh ka ngai lo, aw nakin a kal leh ngai ang e, entir lo lo rawn ti, ka duh lo, ka duh lo, ka duh lo, ka ti a, kan hawng a, enteh, mak deuh chu sual beihna a nih vang a ni ang chu chu. Dam vek ke pang hetia kal pangai a kal kha ka zak tlat mai nih chu. Kan bai der that a nih chu. Hei dam dam viau tawh la dam chiah lo ang deuh hian kar khat ngawt mai kan bai der chu a hahthlak ngat ngat hle mai. Chuta ka testimony chu maw engatinge Aizawl dai ka rawn thlen khan ka dam tlat. Eng damdawi dang vak mah min chawh thar chuang lo a, na chhawng a sang khan min jection kha a ni mai a. Ka thinlung a lo thleng chu Aizawl a Home Crusade tur ka ni. Helai nuthlawi pakhat vang mai mai a thulh tur a ka ni lo. Ka awmna tura ka awm kha ka tan damna a ni. Lalpa chu lal a ni tlat. Chu chu lawm enteh. Jakob-a lehkha thawnah te kan hmu a, Naktukah chu mi kha mi chu ka ti ang ti su aw. Naktukah eng nge thleng dawn in hre si si lo. In nunna chu chhum rei lo te lo lang a ral leh ang mai hi a ni. Lalpan rem a tih chuan chu mi kha mi chu kan ti ang ti zawk rawh u. Hallelujah. Lalpan rem a tih chuan hei ti ho pawhin ka sawi thin fo chu tawng kan tawngtai eng maw order lutuk loh tur. Lalpa tih chu min rawn tih sak ang che he tih loh tur. Lalpa rem i tih chuan tih zel tur ka ti thin. Kan Lalpa Isua meuh pawn ka pa he no hian min pe lul rawh se, mahse i thu ni se. Lal a nihna in alawm pa hnenah a tawngtai. Tah han lawm Pathian thihna chu lo awm. Unautu kan tawngtai te maw, ka tawngtai a maw chhan loh theih loh khawp hian ka bei ve alawm. Ngate Pathian hian min chhan loh. I lal nge i chhiah loh? Ho lal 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 chi chibai buk hian chibai buk ila i ṭih ang u. Lalpa ngen ngawl tein ka dil che mahse rem i tih chuan aw i thu ni rawh se tih thinlung atang hian Lalpa a vil a. Kan tawngtai nen a nihna angin rawn chhang lo mahse unaute u kan vui ngai lo ang. Kan thi kan dawngsawng thiam vek ang tawnah. Chuvang chu unaute u Lalpa ṭih hi sual Lalpa ṭih chu sual huat. Lalpa lalzia hretu chuan a duh loh zawng a kalsan mai thin. Ho lal a nihna angin Lalpa hi chibai buk leh ila, lal a ni tih hre mai ila, i no lo ang u. Aw, a duh zawng chuan kan lal duh zawng chuan tih mai tur. Kan lal duh zawng chuan inkhawm mai tur. Ruah sur a nih pawn kan lal kan be dawn tih biak mai tur. Khua lum a nih pawn kan lal thu ti la kal mai tur. Lal a nih na angin Lalpa hi chibai buk leh ang u. Pathian chuan kan zavai tamal min sawm sak rawh se.